cosmetic industry hi khovela industry lian berte zi ngami ni kumsang ni le som pakua a hlut na chu dollar tluk le ding on zathum som riat chuang ani ya kumsang ni som ni pakhat atanga sang ni som ni pasaria hian za ze la panga velin a hlut na hi apung le tura chu tania dollar tluk le ding on zali som ruk pat hum le chan ve hu ani tawang abikin meichia ta tan atel lova om thei chuni ma se ni tinu na bet tlat tani towa san lam apan lo thei lo cosmetic siam tu company te kut chuak dik tak hi chu atopo ato thei fu mai until siam chuana phena hian thil tui hnai vak lo in phum ru oma a duplicate an siam te phei hi chu hlauhawm takane cosmetic lem asuak siam konga hian asia ram chu khovela atho hlok ber ania ahmun pui chu duplicate siam chuana lam ne so China baka Thailand ti borvelane twal chunga heng makeup lem hi an siam chuaka afun natan company pa ngai te fun na chu an mang ta hlau thunga ram sang sanga an thon chuak ta thin China tang hian cosmetic suak company te kut chuak ayaman tlom jok chu smuggling kong pa ngai mai baka online thlenga hral chua thin ania hei hi cosmetic company te tan thil poitak ani satlia lova amang tu te tan thil hlauhawm atling cosmetic suak hi atira chuan asiam tu dik tak company te tan arunoma dan kala thil ti ani awangin athalove ti lambak ngai tuana atam ran lo ma se khovela a inzar pharta ka chuan mithiam te kut athleng ve zela ani hian laboratory a endikna anneya an siam na tui hnai lo zia tele a hlauhawm zia chu an ron hai chuak ta asuaki mihring ta na thalo ti hi an thutluk na ani top mai hei hi achan ber pakhat chu company kut chuak dik tak te chuan endikna an paltlang threina zor chua ani main mihring tan apoi theyem ti te side effect aneyem ti te zir chiangin an en chin thrina mihring tan a him ti pompuina an nei thei nuwa chau mi puinol pui lei thei tura zor chua thin ania asuaka hi chuan chutiang chu awm ngai lem lo ang theyang ber tura kan siam chua chuan atok mai enge asiam na bol hlawatan kan manang ti te mihring ngei lo zong takaniem ti lam kha an poisa to lem lo mizorama ngei po Chcha ka tanga cosmetic suak ron chuak mang kavuni na ngei lo emo vuna eina lutuk ti emo soi thei tur anom noka ramdanga chuan mitna ta te allergy atanga taksavual te muivung te soi tur anoma thisen sang atanga fanei theilo na te thlengin athlen thei tura mithiam te chuan an ngaya asiam na ta na an man ngai tuin thilmak ani reng lo cosmetic suak siam na tan hian manlaya bol hlowan man thin hlauhawm tak tak chu an lamang chun zom zela chungzinga langsar tak pakhat chu arsenic kane he tur bol hlo hi manlai chuan makeup siam na tan an lo mang to thin ngei mai ma se ram chang kang jok te chuan an kalsan towa asuak siam na China lamai ro chuan an bol hlo man thin te zinga alatel tak hiau thunga arsenic hian athei angin kan taksa atichia tila adik ber ome cancer thlen thei turangai ani baka zunthum siam thei ania lungle chuapte akhoi che thei bok tur ania wang hian vun de lo ahim ber lain asua kan siam ro chuan mu tur alatam hle aluminium hi kan taksa in amamo chin awma kan thluak lampui tu pakhatane mase kan taksa in amamo ayatam adonga ni ro chuan thluak lam akhoi poi hlau thei thunga hewang hian ram then khat chuan cosmetica aluminium tel hi an phal to lo mase Chcha ka asua kan siam ro chuan aluminium hi mu tur alatam viau Alzheimer disease le Parkinson's disease te thlen thei ani lain khuwa khirna anei ve chi alo le thi tur ania ma sang atanga tun thlengin makeup siam na tan an lamang chun zom ta zela ai kupta lalnu Cleopatra khan eyeliner atan te amang thin
cosmetic company te poin tun thlengin mihring ta na hlauhawm lo tur china mithiam te ngai chu an la mangzui zela mihring tan a hlauhawm chinai ro chuan kal thalo fanei lama harsatna hriatna hlo le adang thlen thei tu aneya company pa ngain an man chuan asuak siam tu te chuan an mai lo to pang ti chu thil chiang aneya tel tur za ta ya tam an tel chok thin mithiam te chuan MSC lipstick suak anen chin na chuan le thi company kut chuak te ain alet som panga velin atam tian mu chuaka Jacqueline Hill eyeshadow a alet li velin atam bokane he tur hi kan taksa in lodon zo tok anei thina ma se man rengemo taksa a alu rengero chuan khwareya poi thina hial athlen theiane cosmetic suak siamna tan hian tura po achak ber polangai en thatu hovin mana thu zo fia anni aya anei thin cyanide antel thin mau pek boka tlem tham tak chuan kan taksa a khoi poi lem lo zuna akal ral mai thin ma se taksa zo to kaya voi khata emo zoi zo emo a alu chuan kan timur a khoi chia thina hial thlen thei tu ne Mizoram thlenga kan mu urban decay ho cosmetic siam chua po hi endikna anlo nei to a mihring ta na hlauhawm bol hlo chu asang emema thren khata chuan thluak le taksabung dang ta na chiat thlen na thlen thei khopani anti heng taksata na thalote war tak taka antel pialama hian siamdan thrim thrim hi atui hnai vaklo kumsang ni le som panga khan Londona cosmetic suak hi thahnem tak mai anmana zirchian turin leplama anthon zui ta ngala saju e katel tian mu chuak siamna hian atel thrim thrim nge an siamna hmun thiang hlim lo wangin saju ek chu alo tel zok tiero chu an chiangam lo thunga hrisel lo chu thu ran atui hnai lo ve ran pa hrim hrim to ne cosmetic siamna tan hian mihring zun antel thin bok hei hi chu company pa ngai te poin antifo mai zuna hian urea awma chu an la chuak thina moisturizer siamna tan te an manga a concentration za som aya aniam chuan poilo tura ngai thina ne ma se cosmetic suak siam tu te hi chuan urea lak chuak her kha trul antivaklo mihring zun antel top zel niin soyania a hlauhawm chu hlauhawm lem lo ma se kan taksa hanchul laratan chuan atuyom hran pa lowane company te hian an cosmetic siam chu atam zok theina turin tuinen cho pol chin an nei thina chu asuak siam tu te po hian an threvekar mantlom zo ka siam angai mia wawangin an tui man chu ain thlau thei viau thunga company te hian tui thiang hlim an man lain asuak siam tu te ro hi chuan tui bol hlo man an poisa vak lowa nat na hrik te po om theyang tin mithiam te chuan an soya heba ka hian powdera baking soda emo bol hlo dang tel an ching boka vun a eidu le zualane hengte wang hian US le Europa chuan cosmetic suak hi mihring hriselna tan apoi thei ti thu an lo chua fo thina ram thang lai le ram tlaber zo ke ro chuan hral alakal zui em thung asuak siam tu te heti ani lai hian a original siam tu te po soi sel an kain cosmetic industry hi anok ruviau anni po hian kantarlan ta kangkhan tur an chelek ve fo maya a him le him lo en chin na tan hian ran saju puile adang te an mang thina ran tam tak nun na suat tun ni tin soisel na alian hlea khuak hirna dan awm tak tak lo bok computer mangin an bol hlo chu mi ringin angei lo theiam ti en natur an duanga an puitlin thei ani chuan he har sat na hi aziom toin arinom cosmetic trim hi warwak chi alo ni lemlo a him china ngaya po hian tur atela man reng tur chuan thil duom tak ani lemlo perfume siamna tan hian vun rong tidang lama pumpui cancer le thin thalo thlen thei BHA te an mang thina
shampoo le body wash siam na tan an man sodium lauryl sulfate hian arngeng le thakte athen thei ruang chiu na tan an man thin formaldehyde tatrangin cancer thlen thei cosmetic chetur ve na tan an man parabens te thlengin an mang thina muddona phi fai thin tur an ti chu hei hian a hril mai ome makeup industry le no pang na thotirna child labor hian inzom na thuk tak kanei bok leilung hausakna lai chua tur maika hi electric bungrua rong le toothpaste te thlenga siam na tan man thin ania kumrei vak lawa tangkhan cosmetic siam na bol hlowa antel thina makeup tinung tu aglo pe tu hi ane khovela anlai chuana mun pui ber chu India ram ania alai chuak tu te chu no pangte te anni ti mu chua ani zui ta le ngal India hian maika hi kum khata dollar mak ta duai zanga man hu vel alai chuak thina a quality a train khovelin adu berane Jharkhand borvel chu anlai chuana mun pui ni in sarkar phallova lai chua ani tlang puya environment ati chiate ma wangin sarkar chuan apom puilo dan lova alai chuak tu te hian no pangchu na thoka an chorna sa hle leya khuran leya trangin lei anron lai chuaka chihri mangin maika chu an thlifim le thina Jharkhand hi eiruk na le sumdong ho duam na wangin state retheiber te zinga mi ania no pangnu le pa nitina in hlauhawm chuan chungkwa an chom zo mek lova no pangthan khat chu chungko eizong tu te anni hloma kumsom pakhat mi in nitina maika lai chuak chunga chungkwa chom chu thilrap thlak tak kania no pang tamjok chu kumli emo kumngai emo ania tangin an thok tran to nge an na thona hmuna hian nunna an thap ni tin inven na lam an ngai sa khau lo an thil lai chuana khur chu engtik lai poa chim thei ania lungron lum a hlauhawm em boka lunglum awanga nunna chan ta te khur chimin adel hlumemo liam tuar chan chuangai te anom fowa nikhata nopang somatanga somni vel chu thil lai chuana khura chet sualna wangin an thitlang pui an tholo chuan chonghei mai turte an ni hloma wangin dan lova thil lai chuana thobak chu du thlan tur an nei lova no pang sing telin lo tlem te te in an thokane mai kan lai chua chu kezi khata cheng somli bor velin an thala alei tu te chuan India ram mundanga thonin chuta tang chuan khovel mundanga an thon chuak le a dan kal no pangte chorna chu alang zui to ngai lo mase media te chuan cosmetic industry phena dan bo chiat na hi an hai chuak ta thowa company sang te chuan he thil te nom tak nen hian in kung kaina kan nei lo maika kan leina tang hian alai chuak tu te chuan lo an phu tok andong ve turani antia mase chu chuan India rama thil thleng te chu athak danglam tak tak thei chuang lova ati top turin company thren khat chu India no pangte pui lama te anram trang ta hiala mase cosmetic company zinga hian tuna phei chuan until siama aglo siam chuak tu ber maika hi khoya tangin nge an le ti soi thadu vak lo te po anom ve nok bokane